ama sign clear tu le ngai thla tu te chibei le vekule tun tum video a chuan Rsa'n TB avaitin video an ron chhop chhuaka chung an video chu kan en ho lenga chu video chu kan ron rek ve lenga he video hi in house production te na an ron chhop chhuwa kha nia TB na talaka mi puite kan lo film khur zawk nan le kan lo invent theina na he video hi ron chhop chhuak kha an ni ti kha kan soi hmasa du boka he video hi mi puitin hena advertisement o awareness na ta na an ron man video kha nia heta an video a po hian RS a hian acting alo thiam zia le alo bon zia te kha a ron lang chiang hlein ka hria clear tu mi puite le RS a fans te kha chuan mu dom in ti le nge kha kan ring boka chu baga he an video minute thum vel siam ro da hian poisa tam tak kha a hlo tin an soi boka a hlo po hi a chehran lo ri a zat chi a kha chu soilan om lo ma se tun lai alar boka a hlo po hi a tha don ti kha a chiang hle a enga po chuni se RS a acting le an video te kan en hawanga acting a bonem ti te po kha kan clear zui don ni o in house channel nei tu pa du pa chuau video editing lai aron langa Hey ani Pu hey to ti man nate mo to ani ne ga be ga hianin ti kol te emergency light te o tuna ron tong dan emergency light te to silai te aron ti tang khan aro ron play kha chu kan the thei mai nga peite ho sum dong ina thilan zor mo khatiang an tong dan vel kha khatiang essence kha aron mangani rinain are sahi mi ti dan zir te po thiam katia atong atong dan po hi a ang hle mai kha em ro pu ata pu le ro tom ne ga peng te tam mai lu putte ala pu pa pa ni tro fa pa fa pa ni tro hey eh hey mo ata ni o kho pu tiếng lu mo cái bro le sen stream ki ti yes phụ xe là mua lá về nhỉ mua lar ve pu ti ta kan na ma chon mo kan lam ne ti long pu tiếng lu mo ra mà nghe đấy hey mo mo pu ra mà nghe đấy sao le sao le mo pu sáng lệ anh ra mà mua rong sang lo pu khu phật o tuna hian he video an ron siam chhana ber TB chung chang natna alan chhuwa dan vel te kha hian acting mang hian aron tilang to na chuan chu mi pa kan soi du chu TB kan ti hi mycobacteria tuberculosis kan ti tanga he TB natna hi ron chhuak kha nia TB natna hi boruak atanga in kai chhon thai le khu atanga khatianga dar zau thai chiani wang kha he TB natna laka po hian mi puite po kha kan film khurte po kha atul hlenin ka hria TB natna hin natna in kai chhon thai singa hian covid ti lawa hian chuan TB hi thi thaina ol samber tila kan soi sual om love khovel munlia then mun kha the TB vei kan ni tin kumsang ni som ni palia khan an rekota chuan India rama hian kumtinin maktaduai khat le ti hi TB vei hi kan oma chuan TB wanga thi na hi India rama hian ni tin mai hian zaruk chuang hi an om ni tin India rama an record dana po khan om bokani chuwang chuan TB laka kan invent film khurte atul le hetia RS ten awareness video anga video an ron bo se an ron siam te po hi an ti that hle katia ainga po chuni se kan thu soya kal le don tlat a video kan en chun zomang o cha em anh ông gì à cha em tang kha den ti pu sáng khát gì à ngồi rồi lo em bố sẽ chút tệ đi vào khu nó sẽ em về anh ông gì à kha te lo pu ngồi tệ ca đến ra cái khu to ka pu kal pan hi ai ton tam tong ca bắt hi à kar pan hi ai ê ngồi tệ
car pan hi i khu to chuanin ờ thil pakhat ka silang che doctor mu vat tur ờ a chan chu TB TB chem mo. oh Tunge. TB tunge a TB chu natna Eh. oh enkol that lo chuanin enkol har sa to a lo om Eh. chu wang chuanin Din car zalas. oh car pan hi chung khu to chu entir nge tu tuna ron siang deuh khan kar ni fela a zona kan khu to hi chuan TB ni theina chance kha san em wang khan damdawi na hian in check up tir nge kha tha khu test na khatiang te pawh kha oma sub center thina pawh khan a in test tir thayani chuan heta video kan thlir tanga karil ru lo om ta mai me chu rs a hian TB dat na hi han vei tak tak ta se mizoram mipui a fence te naupang atanga nutling pitar thleng hian engtin nge ka domang o ti hi karil ru lo om karil ru hian lo om ni mo a chan chu rs a hi chu mizoram mipui te faduat tron kha ni miawa tuna video kan hmuang hian hi a tak tak chu lo ni phei se chuan rs a wanga chu ai theilo hi kan tam thon le tuk mo ai nga po chu ni se rs a hi a acting hi a bon hle ni kan thlir zelang ờ doctor hi muanga chuanin i lo ve ni pon ờ mo damdoi ei thata khosi ei that chuanin fit thatewin i zuar thei do ờ thế po mà thế là po fit tuin tro po oh nín te po ka ron kal le vek don na tro po doctor mu ma sakbe tu he mi zo hianin Oh. ho lowin mo mani khu ho lowin doctor mu ngal do mu pu oh ka pan hi khu to Ka pan hi, oh, pan hi le, doctor telem. mu ngal tu ờ ege ti tur kha em zo hian nè năm đôi nào kal don oh da ke nei ka năm đôi nào kal ngamo oh con cái tiêu bal khamo oh ti bal kha cái tiêu bal kha cái ti don mo doctor khamo ale gal do le này TB chung chang hriat nan Mizoram NTEP account hi lo follow ang che tuna kan entina pawh khan rs a hian thiam lo pawh hi alo nei lo ni hi ti thei ang mai in acting lampanga alo bon zia te pawh kha a lang ani mo chuan a to ba kan soidu chu rs a hian film pakhata in lana chung chu a trailer te pawh khan ron di chuak tuwa mi then khat ka chuan kan thai deuh vek mai thei kha film vo big film ti kha en thein om towa comment section ai mo description a khan a link kha karon da saklom dona en du le leidu inum kha chuan comment a karon pina hian aling kha invam hedanga khata kha rs a film chan na video kha en thein om don ni ti kha kan soidu boka rs a fans te kha chuan a film chan na hi lo en nge tur le lo lei ve nge tur khan kan som bok cheu chuan a top nan rs a video pakhat ka karon chhop chuak dona biate khua avakalna rs a hi ala chuai lova ala lar zual zel ti a chiang hle a pitar le naupang thleng poin an loma heta po hian an lo ambush nge ni a video tlem te kan thliranga chuan video te kan du tok le don ni ông chụp sáng thế con này cái vậy mà đâu cái gì vậy lâu hết rồi
Rsa'n TB vek ole tun kha ni som thum pakhat zan dare ta hianin vana pa hola concert kan nei le dona ta hianin mi zo zo local touring ka som chewa ticket om dona ticket hi sang ni man le zanga man le zangi man te dona sang ni man hang give back thatak mai om don bokani ti chuan no pangkum som noilam le bobik te tan a free in concert hi a chhin thei don boka nu le paten no shit sang le touring kan di kan ngen bok su wa ta in na thar te kan san le no langa la shit ngai mi no na thar te le chu mai ba ka chap ku ta ka sak rock thul ti te kha na live in man sak le nge kan tu manga ni som tu pakhat san dare ta para pa hola mule vekanga ticket hi MC kota le JRS salon Mitchell tang MBSC office bula herin lei thein om dona chu no le vek turin kan so vek chu ni ole khati zong kha tun tumata na kan video reaction lo nei thite chu lo ni le phot mai sela clear tu le ngai thatu te kan he video wa RS acting kha ege in mu vedan comments lampanga khan in ron siak ton ni o chuan a top nan a film channa vo big film kha comment a karon da hian in lo va click anga chuan in lo va lei ve theu don nia acting a bon te mai nia ole tun tumatan chuan video kan tu tok le ringa video thar kan ron chhop chhu le ma chu kan subscriber te lo damula si thalo le eb lakata lo himula lo invek thang chu tin kan in mang tha le phot mai nge